le hei tuna hian bual pui ram chung council office mun hlui bula kan meka helai a hian hei wele ten report na hi kan don bo zu yin kan za tin na mun dia hriat na report na a oma chuan kan ron kal a hei tekina wele branch pathum te ti chet na thok turin kan ron fe chuaka yang chuan hei leipui ania a chunga a mun failaya yang hian kan za an lo ching thlo maya yang hian hei helai hi thlai mun mar cha te le sam tok te ni ani a yang hian hei kan za kung hi henglai te po hian hei om nual maya tin heng aya tam hi helam asir lama hian om ni in kan ria a tuna hian kan kalanga a hmuna te kan en chiang zel don ani heng tiang anga kan khotwala hei khodai mai ani a heng tiang ang hian kan za hi kan hunglok te po khan tam tham deuh tak ni branch pathum te le kumpuan sub committee te che chuakin suat na hna kan lo nei to a ni tun huna te po hian henglaya heng tiang anga ni kan za tam tham tak mai kan lo ching te hi oile bualpuin branch pathum te chuan poi kan ti tak zeta hei tuna te po hian hei henglai te po hian bul engemaw zat mai hi kan han pot le ani a yang chuan helama te po hian adang te po la om nin kan ria a hei leipui chung ani a helai a failai ya hian an lo chinga kin helama hian i a hmun ang dewin leipui pon lama hian an lo siama chung te po chu kan ron latil don ani ore hei helama hian a hmun in kan za hlang bika chinna alo oma hei tuna hian suat meka hei a kung hi a tam tham ang reng khop maya a thalu tuk lo na in a kung hi a tam hrim hrim a adang te hi an lo seng to empty engma kan shelova hei a then khata te hi chu a par tan hi ara tan to te an ni a hei tiang hian kan khotwala dai hna ya hian tiang hi a ching kan om zeu zeu mai a wele branch pathum te hian kan vai zel dona tin ni ani tu te po hi zon chua action lak ngei ngai ni in kan ria a chungwang chuan heng ang lo ti thin te kan om ani chuan ti to lo turin heng ang video kal tlang te po hian kan in shet tir ni ta se lo ti li kan oma kan in man chuak ani chuan ni action hi na takin nakal don ani ti la ya kha kan in shet tir ni ta se a tha ome wala hi tuna hian kan an suat mek ani a nakina ala khom na te kan nei zo a hloma video lak na te po kan nei le don nia